Ole tun tum chu chiat na ra pom lam I han hoi ve thung te ang kum sang khazakwa somriat paruk ani a West Africa ram Cameroon mar thlang kila sabom khuwa hemi chevela an bazar mun lun lai tak mai chu karlova mithi khopuya achang taringot mai chumi chanchin lungchiat thak tak chuan an sarkar atilu hai tak zeta he khuwa hi nayos dil atanga mel ruk vel hla ani a he dil hi an tan chuan a hlu hle a nima se he dil nge mai hian nisom ni pakhat ogas sangkhazakwa somriat paruka chuan thinara thak tak aron thlenta ani Father Anthony Banks chu he khuwa hian khati hun lai khan missionary ani a he thil thleng hi a theihngil theilo ani he tiang hian a soya karil ruwa hian englai point athar renga engma ka hmuchiang theilowa keima po kha tu main min hmuchiang theilowang engma hmuchiang theilo ma ila hlawom aom ti ero chu achiang hle si a kabul nai maya chuan savatla thom le rak thom te ran thitur ram thom te chu hmuchiang theilo ma ila ka hre thei ani ati nisom ni ogas zana chuan beng sa na thok zo chu a tho puite le a mentor Father Lawrence tenen room anin tawma chuan aluta chuti lai chuan an bati chhit chu athita mia maya hetiang hian beng sa chuan asoya kain hasok soka in chunga chuan ka tho a cham mai donin ka hria pon lam chu a thoven jok ringin kongka ka honga ka chuak ta ani atu ka har chhuwa chuan kanin bula chuan kalo murenga ka han hoi chuaka Father Lawrence chu kabul maya chuan alo mu boka thil thlen dan chu ka hriat thiam lo awangin kai hara heng tia chulai hmuna lo mureng chunge kan ni ti zo katuma a har theilo ka thong tha theilowa ka che hlei theilo boka keimang tho chu ani ve ka ring deuh maya ma se ani chu alo thireng alo ni Father Lawrence chu chumi zan chuan athia Father Banks chu adam chuak tlem te zingami ani achan an hrelowa an mang ang hle ani an zirchian na chuan Cameroon ram tlang kang ne na in kai hnoi alo ni dai mai he tlang kangin air chhuwa carbon dioxide chu nayos dil monga hian zoi in ain che khola chu alo ir chuak ta ani hemi mani hian nayos dila sanga chu ron lang chuakin an thivek ani aron ir chhuwa chuan sang taka in vor chovin chhum asiama carbon dioxide chu ari awangin aron tlathale a chhum leiwa ka changin a chevel chu atuam ta a mel som panga bial chunga cheng nunna nei to phot chu hemizan hian ati hlum ta mia mai ani zan lama hlim takamu kha zinga ero tho chuak tura loi anom lo ani hemitum hian mi sang khazasari chuang thi in ran sang thum chuang an thibok ani